Time, Jack 2, The Dreamers. Lo chuak ti. Phone kalak rual chuan ma puya chuan a ron ti supa. Khongei ilo ho tu emni. Kati chuan kota thu suya. Naktu khi alo ho hun tura sui khanya. Tuna kan in kota ani chuan alo ho ma le zok ti na nge ni. Gate bula ma puya lo ding reng ka mu chuan nui ververin ka pan pheya. Ban pharin min lo choi kang nol mai. Angonga ka kut pani in ka kwa ka ke in akonga ka kherbet bok anin ka monga min ron doma min fop wang mai iwangai omreu ve ati zoi rei chuan ka lo ner naka na zo rwalin ka lo thlok khong hala khoya ma peng lowin ka lo tlang hal ti sha em kol zet hian min bela ka lo en ve ran bok ka velom si ve nui ververin ka lo ti a nang te hian min ti bai ve kher mai annui hoka kein ka lo mel rum thung ani aya ka te thi soilan khera tum thin ilen em wangin alom ka te chau ke aya ten tam lutuk ka ti hlaka min chang lawin min pom pheya abai ka min chuan puin racing zana in matona kan chuan angchak khan kan thudun rana khonge kan kal don bai ka ti nun ral chuan ka ti vata kapong swal don che alo ti ngut chuan kamel rum te e hey ka tla don atlan chwaral chuan ka lo ti chula ka ti tlak phal che ring emni min kwa ngel ro ti in atlan chak sau mai aron kon dewa wangin ka eudora ka chuang nuam lo kher mai in siam rem dewin ka mong chu ka tol hlasheta angonga kwa in nunglam hoi zong chuan ka dak chhuaka kan kal fo thin na mun thing thonuam zeta khan adinga khwa avot tan to nen borak chu avot vur mai bike chunga chuang reng chung chuan kan in mela ron kun hyamin min fopa kamonga ron domin ama se chetin min hnuk hnaya keipo lawin siam remin ka ke chuan na bop chu ka kherbeta a bike chunga chuan mu on dewin akor chunga chuan kut ka zen luta atak salum vung ka to fu ral chuan room hoken min ron pop war sawa akut pahni chuan ka ombor chu ron thamin a hmer sala ka lo to hak thung kapong swal tak don che munile nui deuh hok pa ati in ka ngonga ron sia ka lo rak that kan dan chu siam remin kan thu tha a amit meng desar sara chuan ti sa chak na lang chuak chu ka mu mai lo ke ngei po chu tiang tho chuan ka ka ring min en reng su ti in amit ka hup saka ka mel tur ka swang to thiam ve tho wangin ka zakani email chalutuk nui deuh pa hian ka kutala thla a inui phei hi chuan min ti a zo vek zel ti le supin hnai zeta min ron ena hey ka lo ti ngek ka hmui ron lia ka ni chu mole anui hok khoka kein ka hmui chu ka lo noi nok thung van lam hoi chuan adak deuh dewa a shok bok chiral ral chu ka lo mu mai lo te iti in nei ni chuan ma puya nin kan kal dona te I chuan vani be sa manga boya ero in mal so ma mang thung nileng hun man dun kan nei khat ema vo in zet zong nuam ka ti kher mai ma puya po phun noi lawin ka kalna pianga min zui koya ka chan te nen po anin nel ve to khat to buk nen anin kom thei viau after party kanom lai chuan ma puya phone chu ron ri a ke kan kat lai ani wangin an beng cheng deuh nen pon lama man lok tur thu soin min chwa sana te in min ron auta ka wangin ke po an bula ka pheya ke min lo bar hong mai ka maya min ta ber chula in kan ta zui ve shama ti su la in ma puya lo lut lam chu kapana a mela dik lo rew le ngal I tha em ka ti chuan ka pa dam do in an shwaya ka kalangai mel ti in min ron ena in thiam lo deuh mela pu u vakal va vadru ngati thut ngi a ka ti zui sok soka atlu ni ome ala har theilawa te san nei mek ka thla phot don chem ni ati zui le a thla ka ngai lo thole ka chan te rwala ka ho mai tur thu soin kan in zui chhuaka akar pak na kan thlen phei chuan a ding data thlai ngai lo tak zet mo min ngai to mel fe hian a ron ti non le a ka lo bu ngau vo in chu in nei na kan kal ne na bike ken re ma ti lo nge kar ron kenga bike ka ngai na ema kar hi chu a hol chhuak ngai lo ti tur khopani ani chuan mi pa bula om lo tur I ho huna min ron shil don ya zu emo beer emo po in ka phal lo I chan te bula che om bu kang che ti fucking min ron fop zawa I over ka va vadro
ka lo ti chiam thung pona ding ten om ve neu newa min fop thu chu ka zak hle ni isha em tho tak zetin anin la ron ti zuya ka ole tak waka chuan noi sukin a thuluta ron dak chhuakin chanchin ron soi tur thu min shil hnu a atlan chhuak ta a keipo lut le in kanin da fel tan zuya hotel an ria don wangin kan vain hotel kan pan le ri ka chanten mapuya chanchin min zo chuan apa tlok thule damdoi ina om wanga akal tur thu ka shila lungkham nei lo fe in an beng cheng zui hle buk keiro kal tu dang ka neya kalo ngoi le veng veng thin mapuya pa kha ka chunga swalin hoviau ma ila mapuya tan chuan apa ni tlata angai tu adan tur ka she thiam chu wang chuan ron tha chhuak le wat se ti chu ka du ve tak zet hotel kan thlen hnu chuan ho kan rot ve zuya mapuya ne na kal kan ni miao wangin scooty ka keng lawa din sang nen kanin phur ho in ka thlen ve le ka phone chu la chhuakin mapuya chuan damdoi in a thlen to thule apa chu aria pui tur thu lo soina message alo oma ka thlen to thu ka shil zui ve buk intifain khuma ka mu tha a ka phone ke en le chuan mapuya message chu alo la om chuang lo abai dewani ringin mutui ti message thonin ka mu zui ve ngala zin ka tho chuan mapuya message lo om wa chu hongin ka ben an bai pui wanga abai thu ron soina le min ron mang thana te chu lo oma morning wish po lo om wa to thon le tin ka thau chuak zuya nilengin mapuya chu re a an bai viawani ka ring vakal ve ngotila apa khan min lom lo ro puisia ka she ve bok si kol ka tum zaw zawa ma se ka she deuh tlat ka dan chu alai tak zet class po ka tui thei meu lo ka chan de bula ka nom lo chhan lamin ka ho ta daya in ka thlen chuan ka nu le a chan pa chu lo omin lekha an lo in chap nok noi mai min hmu chu an phok dun kher buk man hmu zatin ka pheya lekha zinga pakhat chu la in ka en chan ma chuan ka nu chuan ron phe thangal wata kan in mil rum kher mai tinge kan soi fel vek to emo ka tia ka ti hapa ma ni to ka chau ve nin ka kham tak zet i baina lawa lawin rol su tiram makin lekha chu khoma chopa chu melin an chhuak don ta dai ka room hi ka don lo chuan ka kal thina wangin an hong theilo lekha poi mo hauda thatna shan ka nei thlap buk ka room a chawin ka en fil zung zunga engma bo chu ka hmulo ka kal miawani ka phone la chhuakin pasanga chu ka kola kanu chuan thil bai pui neya ka rin thule min lo ngai ven sak deuh tur chuan ka ngen tangot midang ti bai tur ka she silawa ka in thlasung viauna in za lo ka chhuat tangot ani tlaya chaw kan ei pon kanu chu la ron holawa ka u nen chuan in belem lovin kan ei dun molmol sangpui ibya pa kha election lovem ni aron ti chuan ka mel zoka chang lovin chaw ka bar zuya i mak ka ti tingei lulul ema bansan rozi la in kei thleng in min dema kanawi ni anga mapuya la ka tanga kyang tora ngen tur che in min ron bereng boxi ka chante nen kanin kar ti chetu wa changmya su atti ta ze ka i chan no ni ti po ka sha chi lo ti in kalomil ve kar i sha to hi kalsanang che kalsan du lo po ni la ala kalsan do thau che atti zui hlaka min mel rum ve ringot buk inga nge mo a chan nuwa chuan lo bai ve em ni kanu nen hian min chwa san po ngai vat mai the ani ka ti sipa ngai poi mu anga lang do lawin cho ka e pa molmola ani ero a hoi phok ngang mai inge sui omzia nang hian min hno chhoi tum ti na emni anui na in a hmele ro a thin rim hmel hle thung ma na ka soilok to kha kanu khan ala bai pui rang thauti ka sha kanin kar hi ti top lo zo kela kan ni kan ni to mai nyang chu ka ti ve ta nge ha nang hian min hno chwa ka ni chuan i chia ti thada bai pui tu tur che tu mai nei lo engkim nei ma la chung koi nei don lo ati a amit mengero a hlau thong ti ka sia mi hausa fanu ang mai in nuna chena he ina chang hno chuan ni chuan khoya emu an omanga yanga ani lo pon kapa in kanu minga ada in mun adin mek asam type tlebal velam to an khosa ka ngai nge yang u ka soi vek to kha thatakin omtlangela chungkwa kan ni renga ni mai ka ti kha tinge ka hnung lama changa min phia ruk reng
he tiang te shepa chung kwa nei hi nei lo ni na danglam chuang do nem ni ka ti sepa ni e a minga chung ko anga cheng hawa chung ko anga in en si lo ai chuan chung ko an ti chu nei lo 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 danglam chuangin ka ring lowi a thauzuin roma kaluta ka phone charge chu ka phoi zui bok ka roma ko cha chuan thu in ka phone chu ka ena ma poya pon ni lenga dam do ina thole a bai wanga min lo biak theilo thu soin thu paron choya ka kol tange nge o boi a ron teruya a chau mel tak zet inge ipa chu ana engma la ang theilo hei test sang kan neya doctor chuan a stroke thu suya ma se a hlau thon om lo ti boka a ron ti chuan ka lo thowe huai mai a maron har tu em ka ti le chuan a har to thu chu lo soi ve sopa reipo in belawin kan da zuya keipo movie and tumin laptop chu khoma ka da a in hnuaya chukle in eitur ka la khoma ka let le lam chu kanu lo honian kanin to ka kan in mel no viau na in belem lawin kanin kalpela shwaya chu kan in aron lang le hlola mak ka lo ti angreng lo leng ro ti ve ta che kong ka bula ka lo tin reng wang chuan ron ti a ka lo nuya kong ka lo kan vat buk hei hi ka pa in petu che in mintia ti in file min pe a sofa a chuan thu thadunin file chu ka honga kanu chuan ka felam chan tumin alo bai pui le nge ani in chung kwa hi ka she chang do arem chuan i pai zo thereng alom ka lo ti chuan nangman i phalna thlapin min shil ro ati khera ka lo nuya kher chin hian a kanu le pan boral to a tuna ka chen pui hi chu kanu shon le afanun nya ka pa khana ti khan fel takin rawalo sema ka fe le he in hi ka mingina da a kanu po in mun danga da saka ka u hi dora nei sa su amingina da sak buka chuan hei ishat angin ka chan ve chhun po min chu puyan tum me ka ni hi zalo zetin kanuya lungai lola a ron ti chuan ngota che ka lo ti vata ani pon soiwak tura shilo nge ni anui tut mai tak taka pui theina che ka nei chuan ka in pe reng ania o ka nut chuak mai do nem ni adik lo viau wangem ti in keima chawa thu thluk na siam chu ka she ve thawa ka zot tang nge ka shelo itana chaber tu re ngai ang khan ti to pro midang veng lola nakina chu tiang chuan lo ti zo kila tia in chhilo na tur thil ti tum don nya ati chuan ka in ngai to ve na sakher mai tlaya chuan nutlani rongbol ka puya kanu le ka un om lo buk nen engkem chu ka shil ve ta veka a thin rim ngang mai mamboi ipa bero om to lo buk nen engkem hi ti top mai ro nakina chia tha po tokla ita nan ding tak tak chuangin garing lo tu thluk na siam fella in lei chin na hi ti top phot mai ro ati chuan thaberin ka sheta ma se bulchan ngai na ka shelo chhuak ro ti to pela min chwa san du bi kherangem om lui ve tlat sil se engtil nge ka ti wak chuanang ti ngai na takpu she thiam bik lo chuan ka in ngai to kwal reng rengot ma puya pa po damdoi ina changa chhuak to a in lama enkol chhun zo mani wangin ma puya po apa na zong zonga kota tla a aboi chin khop mai ma se hun nei lo tak chungpon chanchin te min ron shelin min ron tlo zau zau zel kanu po engkim ka she to thawa ati nge ka u ang mai chuan angi om chawa in chwa sana tum lo zia soin enga ma min ngai lo chautel tela kor thlen hial mai chi emni ka ti rum to zurim namin alo ho fawa kan in chung khur bo ruak thopik zet chuan min te chau viau mai in mulo kang myang ma puya kol ka chan rual chuan ron ti a kota om thu soi chuan sana ke en le ri dar so ma lo ri chep tu abul ka thlen chuan chau mel zet hian mi ron ena amu chalo ti shat takin amit bul chu dark circle om ruya ka khongai tak zet ti sak theila ka nei si lo ti em tura na tho pu ka shi si lawa a chir deuh bok nen ril ru ha na lian tak nei ang mai ani lo chuang la ti in kar kong khara honga bike khal lawa kara mang ta chen te chuan ain la pui tling ve so ta ka ngai khopui chwa san chuan kan tlan wangwanga kan kal phone na chin spot kan ti maya chuan adinga kan tlan chung zongin in ngai to muk mel zet hi pu a ka be boy ngam lo
chuk ta liam lo chuan kar chunga kan thu dun rana khwa vo to wangin pon borak hip chu achak viau shan lo thil shil tur che ka neya min ron en lovin malam en ngora ka shalom ka lo ti sep chuan min ron en ve chau a da na tang hian thil thatak min shil tur me la pumul lo ka pa hi cancer ania stage sang berani to wangin min shil du lawa re min dam pui to don lo ati chuan karin lo lam dai ani ka lo en vata ka khong lai lutuk chuan han soi mai tur po ka shelo engtin nge shat ka ti chuan a doctor ron china zo chan thu le ni ko shelo atlok ma dei to atanga lo sha chwa dei to thu te apa chuan an chung kwa zong zong laka zep thu le ni ko shelo atlok no tang chaw an shat ve thu soya mak ka lo ti kher mai engkim hi shil che thain ka sha ka pa chuan avoi khat nan min nge na adu thu sam a chan thaber ne na anin zom na a cha mai lo nan pum khata in siam tur bukin min ngen le a boi ka hnial theilo ka pa dam lai nge ya min ngen na he ka ti hlo tling lo ani chuan ka in chir ka hlaw ani ati zoi supa min de da ne ro dang takani ma se ma pui ka ti sipa ka mi tui lo tling hal chu ka du lo tak zet rozi hi ka ne yangai chu thu chuan eng tiang takana in nge min den po ka shelo in nei do na mo khurdar darin ka ti chhuaka alo bungata kar sin ngeng do tin kamit ka chinga kana em o na takani po somvek ang main kana me panep takani ka mangai ber me chia po ka chel ngam si lo ma se boi ka pa hian voi khat ma ka laka changa do soi ngai lo ka du danin min nun tira min en liam bai chin nat na khir tak ni lo a thi trep to zo chuta chuan avoi ni nan adu tho sam nge chu min dil non le a ka hnial thei to lo ani ka pa tan voi khatal fa pachatak ka ni ve ngai itan ka be len ngam lo wangin min ngai dam ro har sati hmel zet hian a tho chuak shoya tinge he tiang le to ra min chel kal ka tum lai khan nga tinge min dan min kal sana na taka tur hian yam ni khang hlim na zong zong khamin pek remrat pui inun rong lutuk a awin ka awani ber ka thopik lutuk chuan kar kong khar chu ka honga po na chuakin thutna oma chuan ka wa thu thladot ka mi tuitlak wang chuan engma ka mu fia theilo ka na lutuk chu ka duma ma puya ka chan hlen tak zet to don ti ka shat na chuan min tina ni ka hnung lema changa nget zeta min lo kwa tu vaison turpon tha ka nei lo ka duate aron ti supa mit ka lo ching sok ma pui min kal san su o ipa chu di lang ka nei chuni ni jati hi itil lawa ko theilo thu so in ka nge nanga o min kal san don lo ti soiro ding chuakin ka kwa betlata he zan hi ral dai se ti chuan engkim hi topin tham ral dai la boi ati chuak shoya in la sang dewin a bek ton tona kadoma ding di hlipin ka za na zong zong pai bawin a hmuya ka han fopa min chang lo ma se chel betin ka fop lui zel tho room hok hian min choi kang nola war zet chuan min fop leta o ti hian khovel hi top se kan hlim lai ni a hian ni le thla te hiral se ma bak to lo turin he zan hian min liam pui dai mai se ka ti hlimla ke ang milak lak lo ma ni mangai po chel ngam lo tu hi chu min thei ngilin nang ma mangaya chel tlat tu che tongla hlim ro o ke chu min shereng do mia su min ron enin anui suka ma pui min kal sani tum tak takem ni min fiam te ro ka en kara min chang lawin alu lo thing thung mi panep takani ati le rual chuan ka mangai che isha em ka mangai che chu wang chuan min kal san su ti in akuta ka chela katlom tak zet kal san che hi ka du lo in kim hi siam that the se chuan nang ka ti unat ma chi khan inuna ka lo lut mi alawang ke ma wangin ila trap don ti sha ila ikut chil tum khan ka boy hau lo tur isha em ati a ke chuan ka lo en ngot ngot ringot to ka thang che reizet ngoi renga kan thut dun nu chuan ron ti chuaka apa din hmunan hniam zela wangin kar khat nuwa anin nei don thuwa soya ni kha
ka ta ni mia lo thil du a ka lo in ham waya wang chuan ka in ho tak zet ti thei ka nei lo zia ka sia a ka tlom bok nak tu ka anin nei tur thuan puan zar do na wangin zan in khan min hrai chuakin min shela lo ni huat ka du a ka ho thei bok si lo a mel ke na kei ang bokin ana tak zet ti ka she vereng bok si engma ti thei ka nei lo lutuk chu keima zok ka in ho hial mangai tu dik tak zok chu ka lo ni nge ya ni ma na min kal san tu halowa keima ka le in huat tat zok ni kan in kot kan thlen chuan ngoi rengin ka chhuaka ka kal liam zet to chumin lo awo wangin ka ding dat ma se ka hoilet lo hlim ro o keimi lak lak lo zet hi min thei ngilin malam pan la min lo ngai to chhuak du mya su mang tha le thuk zeta ti in atlan chhuak zuya chung zong zong chui thei bik don ti na em ni ti in akal liam to na lam chu thlirin ka phun chhuak sapa hey I thaim enge omzia hi ka thian te ron lu chuan an ron ti zui hlak hlaka min ron hnem an tum nge an vai mai chuan an lo kala te ipu anau pa ya lang ve tan tu ni hni aliam tu ka phone ka on lawa ina ka tum reng rengot ka u hne na tangin chanchin ro ka she ve reng soi nuwa ma ti ema bengong ta lo chuan ka lo she ve zela nge ni a ka sha tur kherena soi jok ni in mu ang kha ni mai oi ka holutuk ma se I tha em grace na lo ti chuan ka lo nui lui maya ka thamyaw lawa tha angalan po ka tum pe lo ka thei don chuang lo tingele ka wa an khum shep don ni moni wani na lo ti thul thil tam tak hi chu thak danglam tumin be chen ma ila hun bok hian alo her chwa pui le tho chen na lo ni I phone off tat box ya kan ngai to chelom I chung te la an buai lo na samai don si nun pui na lo ti ve hlak hlaka hei te hian a lom minin khongai zwal tir tinge tu ma rin chan tur ka nei lo ti hrang chunga min kal san tho le ka te chin mal tak nu na khan hlu ve ta viawa in shan na min tu saka hlim na tam tak ka don ngai lo nen ma se avai chuan min kal san le veka ma na me che ko har le bai vai tak rem sang pui bok kha ani tun hun chuan alo her chwa pui le to ni ke chan ti ho chuni lengin an oma tlaya chu ei ngal tura ka som wangin an chung ten shela nutlani chu vo in tlai chu kan lo bol chho kang che ti in kan zawai chuan rong kan bol hawa anuam tak zet in chanu lo su nin lo hnem em ni ka u lo ho chuan ngei om zet hian ron ti a ilu bukani chu mal so man na lo ti hluk vazak lo ve aron ti zui hlaka zak chu imong nun pui chuan a lo ti ve li a kan lo chen tha lom ka u ero arum lam pani nakal nal nal than lu buki ni kha mal so ma chuan ti le sha ma tu lo thin zanja ka nei lai po in kanu le ka u chun om lo kan chan ho chuan ein mal so ma le din sang a chu tong trai turin anin hnona an she don mai sia a to pa din sang a chu thiam lo zetin a tong trai a nutlani po tong trai zo meu chuan mit tuit la phungin anuya keini ero kan sha than thilani wangin kanin sum thei viau mai khamini tangkhan ma pu ya chu ka mule to lo mu lo ka du buk an chan chin shat ka du lawa social media pu ka khoi tam lo ka chante ka bulan om tama ka zia phian thung tuna chuan ka bem thei to che library a ka thu chu shwaya chuan ka bula ron thut thak pa hian a ron ti a no vacancy nui ver hian ka lo ti khuma ka assignment tur paper nok noi chu ka rem thapa buk ka du che ti hi isharang te ro thu tak zet hian a lo ti supa ka she ve chia ka ti chuan wang reng lo la ti in a phun zui hluka ngai zong nei ka pe to lo ka hun ka ui a hau e mai ril ru lo na ve sek box si nen ti in ka nui zui hak haka edu emo du lo emo ka du tho che ka shil to che chu wangin nang nei tumin ma kala to don ti in mit min sai khum zawa akal chhuak zui nal nala ka en reng rengot ka room balcony a chuan thu chhuakin wana arsi le thla eng dul roi chu ka thlira ka lunga leng tak set ni e kha ka thinlung min lak sak dai tu remrat pu yange kha ka ngai ani ka taksa le ka te hian du lawin ka pe hela
hay der tum chen ma se he ka thin lung dot soi ve ngai lo hian a thlalhelin ama mo tak zet min ngai ve ni tero ti in thlaeng chu enin ka phun sipa kan pahnia kan om dun fo na mun chuan lunglen na min ron siam saka tum lo zetin ka bianga mit tu lo luang dan po tum bai lowin mit pherwa in arsi le thla chu ka thlira engkim ka paltlang theido ne mo ka inti thin chakta ka om turin ka in fei fawa ma se nang meu ka chan chuan he thin lung hi ana tak zet zoi te te in ka phun sep sepa ka om tot lutuk chu ka dom wang buk ka ngai tak zet che ni ti in ka han nui lui ngia la a har sa he nui mel hi moya ti zia soi fo thina chung te chu ngai to in anui mel le pa tak te chu ka ngai to le ta lung len na chuan min ron zemin ka chaw tak zet bazarang u cholani wangin ka thian ti ho chu min hrai chwa tum sa ti shat lutukin in siam sa vek hian an ron lut tham thama ka chuak ngai lo class ka kala ka hotlang le to pa chu tirang chu ka ni ka chak lem lowe ka lo ti hapa hoi hare mamu bazari la han hoi khothong la remrat puya ai thai muvat mayang ti in grace chuan min ron ama ruma min nam lut zui anin nei nia kan vakal venga thla kan lak pi don nia din sanga na lo ti chuan ka va mel vaka alo nui mai li ngal mi hausa bial pa nei lo mai lo ni ka in siam zo ka chuak chu mal so ma chuan na lo ti zuya ka ngei to ka tling thin an ni hi chuan thate te hian engma min soi pui du ngai lo reng bial pa free thil leitur kan zong don nia grace po chuan na lo ti a kan in zui chuaka ma pui ati in nei nan ni ni cha om tu bazar kan thleng phei chuan i u vati bai liang u ka chan te chuan fiam thu in an ti hluaya chul te lo zetin ka pot penga khoya emokal kwalin kan in leive nual mai mamo te pu ka nei ve nual to shima ibial pa nu pui nei turlom nan party la din sangan min kwa than chunga ron ti chuan anaka ka lo tham sak vaka a auring le phian sia min te zak thei karil tram to wangin thil ei turin kan in zui diala order de siamin ka cha hniam kher mai mate hoi chhuak mya su o nun pui na lo ti ral chuan rang zetin kan hoi ringota kami mu shi em mu ka chak buk si remrot pui nen chuan kan in mel ta sia mai rozi le a chan dang te nen chuan thil ei turan lo order ve me ka an lo lu lai ka shemya lo min en rang wang chuan ka hoi son vata ka thil ei atui lo ngal vek hoi su ka ti kha aron ti chuan soitlang mai ta che ka lo ti ve thonga mi in ti su min ti hian tum wang ni kher lawa ti zui ngal chat hi a ul e mani hey e ton ro ring deu khan nuila na angin lang ring su mal so mana ron ti ve hluka min chan lu tuk chuan ka nui lam ti za ne plexu din sanga po na lo ti ve vata a chul lo thin tum lo zatin ka va en le zuk zela ma puela chuan min ron en renga moti turin ka hoya piangin min lo en ve zia zel a mel chu mutmu mutam lo ti shat zatin a por deuh fapa chu chuan atelang pa phian loya a thil ei that lo wange a cher deuh buk tinge ka mel zuk pu a engkim ka lo notice man thin ni an in nei na tur bai puin an bazar ve ni nge yang kan ei zo ral chuan man mo dewin ka chhuak zuya ko omunuam hlol lo hanwa kwal le vel po ka pe to lo wang chuan ina kho ka rol chunga ke chante pun min che thiam anyang min ho pui ta zo ka tlaya chu ei ngal tura ka shil wangin rongan bol le a chun ron ei hi chuan e rong bola nutlani an chok thin wangin nuama ti vi a ei turina ma zok po hian asom ve fo mai ma puya ne na kan kal fo thinna spot kan ti maya chuan ka thu wanga naktuk mai hian nupuya nei to don chu thu ero chuan min tina tak zet ka malam chu ka thlir wangwanga ka thole hak thin entika nge ka pom thiamanga entika nge malam ka pan vi angle ma puya chu mi pasalani to anga kan dam chung ni ya zong kan ko nga sang to ang chu huna lo in her chuak tur chu ka hu phur tak zet ngoi rang chuan ka thua ka mituero atla to lo kanung lama changa min ron kwa tun om wang chuan ka ngai to na chang ka har chuak zuk
Rei lo te ma puya o ka shat ta ka chuan ka in thla dula in tin nge alo kal lai ka shat me alo the zo min thla wat te ka tiram maka khwa hi avot lu to ka shat na ka hlo lo ka ni hi ti in anui ngor data ke ro ka lo in sang mar cheu mai hitiang hian om su ka o chu azoi lutuk ka tap chuak mai donin ka sha ka shat na abo dok lai hian engkem kal sanin ka kal bo pui mai don chi emni ka mangai le min mangai tu tam tak kal sana zoi mai tur che in min du em lu ka lo thing vata ke chuan mangai chan na chia ka she tu dam reng chung si a ka chan tir ve ni chuan dam chung na in thiam lawanga a mangai te chu aril ru in azong reng don thauti ka shat wangin ka du lawani ngati nge helai munai lokal ati zoi ruya nangpo ka lo ti vat thung ka mei che mangai tak ne na kan sul nu tam tak om na anya atan ti the nei to lo mai la shat jang na min nu chana muna hian be se na nen ka kal fo chin atong zong chuan ka ngong chu ron lum le deuh haka chu chuan na sa takin min ti dang lam buk chu ka du lo ka tal rual chuan min thla ve maya ka bula ron thu thla a inu pui nei tur ka lum puya che ka mit tui chu atla khlawin van sang tak lam chu ka thira i hliam madama mi thata ke ton huna ke ne na kan nun lui sha jang tlak lawi the ngil huna malam pan nun thare ma chon huna min shil chau don nya ril zet hian ron te chuaka ka lo enwat a mel ngwai zet chu thlaeng chuan a chuna ni e kala mangai tak zet ala rei lo em boka ni ka the ngil theyang em hunin ala shelang chu nangin chung nun hlui zong zong chu i the ngil theyang em ka ti chuan nui var var chungin lu lo thinga ka ngai lu tuk che ka in sum zo lo ka vakwa thlupa nget zet hian min lo kwa leta ka lu a hmui na nor wang wang he pa na taka min siam tu chau hi ani ka ko har na le lung le na hnem thei tu chu ngai tlak pu ka ni to lo basin at te chuak hoka arim pa shak chu ka lo hip veng veng thung zan hi ral thei lo se te ro ka ti sepa kan pani in khoilai hmuna emo engma shelawin har chuakila tu ma dal phak lo na hmuna nun bul chan thaturin he zan hian min labo dai mai se ti ro ka bial nu aron ti sup chuan ka lo tra nui haka ani pu athu soi oi lo zet chuan anui hok thau ngoi reng chuan kan thu du na kan malama khopui lang pe on chu kan thlir du na soi du le zo du tam tak ka nei ma se bulchan ngai na ka shelo a shom na bel tu wa ka chan ka hlau buk ho ma saro ka lo zu yang che ati chuan ka ngai to na chang ka har chuaka ma pu ya chuan uluk zet hian min lo en reng mai mi pasal tur ne na lo dun reng chu dikin ka shabik lo ka thau chuaka ka scooty a thu in ka bula lo ding vata ani ero zan in chu bike khalina lo chuak thung ani mel mang chale ka ti sepa ka mangai rengang che ron ti ve supin a in hera sui tur tam tak ka nei ma se ka in khal chuak ta zo ka ni ka phone rili ral thina wang chuan pe ilo zatin ka meng chuaka ma puya ko le lo ni ka en reng lai chuan a top le muka darzat ke en chuan dar thuma lo ri thuak tu arun rik le chuan in sang mar chawin phone chu kala a ma puya u nu pui u kimi kha lo nya i sang pui ni em arun ti chuan kani tho ka lo shil vata ma puya accident arun ti chuan ka nging loi mai inge soi chun zom po ka she to lo zan in ngei khan dam takin kanin thla kha anya a ho ko nga accident ta tok ti na em ni sang pui e cha em ka soi sha em arun ti mul lai chuan ka har chuaka lu thing nokin i ukim a cha em anne lo ti ru khoyange om ra in sum zetin ka in hum ru a ka u eru a khurna sa viau thung dik tak chuan mu a thawak lo chak ne nan in ta ya a thing hal lo khama kan ti zok ma se local du su i hmu du ka ring lo shil shat che tha in ka shia a phone na rukin kala a ka lo kol che ni hi an zai me ka naktuk lama chanchen ka lo shilang che ati chuan soi tur po ka she to lo ka mang ve ka ni ber
phone na offline po ka shilo ngoi ringin ka chua ma puya nen kan sul nu chu ka ngai to aleta ka chap theilo ma se ka om chunge ro po ke mai turang hian anangoi ngoi mai ka chan nu khan na ka ti viawa kha ba ka na min siam thei po ka ring to lo chuti lai chuan thi le dam kara o meu chuan kana zwal tak zet adam ti ka shat kha chuan ka lo la dam tel ve tak zet zo ka lo ni tuna zet chuan ka chap theilowa engma ka ril ruwa lo amang ve ka ni ber ka mu thei tamya lo dam doi ina chuan lum ka hlo emo hlo lawemo kalve shim du in ka insiama ka chuak zui ngala ka thlen chuan ukimi chuan min lo chhon thwaya ma puyanu ero apa bai puin in lama omani ome ukimi le ma puya u chuan an ra puya an zai zo nu tang ICU wa ngala har pol har lo adamang emti po an sui theilowa dampo ni se ke inakal thei to lo mai thei ukimi thu soi zong chuan min tina dut ani ber kharim ruat puya mi perfect lu tukha wheelchair manangai to angmo ana hi ka va han ti tak damdo in chwata chuan ka thu sop noya ma puya u chuan min lo kwa thau vatin chu thlenga min thutira ICU po na chang chuan ma puya khoma mo chu ka veena an tuam phui lu ka a mel po ka mu theilo ka mi tui chu arun lum thapapa engma ti thei ka nei ve si lo chuan min tina tak zet ani ka holam chu ka amup mai hian ka sia ka ril ruwa engma lu theilowa keima chuan ka lo chaw ve em ringot ukimi khan hetiang din hmunan ni tak wanga in nei na pu an thul fel tak thu kha suya chu ero chuan min ti hlim hau lo ka du ber chu kharem rat puya dik tak kha mu le thei ani ni arala ka raliama ma puya chu ala har lo ma puya adam le theinan chuan kum tam tak ka ti tak lo tong taya pathian ngen chu ka ti ta fawa biak ina kalin pathian hne na ma puya chu ti dam le turin ka ngen ngoi thin adam na chau ka dila alaka engma be se ka nei lo thule kharim rat puya chau khalo kir le turin ani ka dil fo thin ni khachu ma puya u in min ron phone in ma puya chu har thu ron suya kalom lu tuk chu a soi po ka she zui lo damdo in lampan chuan ka tlan chuak ngala ka vathlen chuan an chung le khatten lo om nok si nen ka ding data ka kal she tak zet e sangpui local ro ti in ukimi chuan min lo aw vata she zet chuan ka kal pheya ma puya kabin lam chu kan pana kan valu chuan alo mu hil me ka ni tukin khan ron hara ma se engma soilo doctor chuan test neu wangai thu suya he kan khak ri ni hi ati chuan ka lo bu ngata ke ro alo har le wang chuan kalom em thung an chung le kha chan thate ho po an om nok mai doctor ten oman phal vak si lowa ti khan lo om pui ro o hole mo yan tum hloma ka va thla lokang ati chuan ka lo o ve maya abula thutna oma chuan ka thu thla a akut chu lakangin ka hum wanga mampu ye chu aron menga min mu chu makti mela pu deu ka lo nu ivarvara a kai deu suk mai ivan murei to ve ka ti sepa akut ka hom chu alo mer ve sal buk dam le vat ro o ka ti le chuan o ti nan ami ta lo khap chawa ka lo hlim tok em thung ni leng chuan ka ve ta renga ma se ma puya ero alameng harpe lawa a doctor ten biak vak pon phal lo amo deu chor renga ni mai tlaya in lampanin ka ho a ka hlim ve em ringot alaka beise ka nei wanga ni lawa ka mangai to heklo dam takin he khovela hian kan la cheng do na hun kal rala malam kan la pan ho ve ani ti shat na hian min ti hlim ani ka chan ti ho chu ka shil kwal ve a anni pu an lom thiam ve khop mai email mo cha kom hle mai din sang a chuan a ron ti a ka lo nui top ka ngwai bur thin wang te po ni ma na ni nu a ka thu sha te ro ka ngeng le dot mai ma pu ya chu wheelchair manangai don na ka ti pui lu tuk ani me pa kon fi le in du tok ve tak kha ma ni po in bai pui thelo ani don ti na ni mo dam do in ka kalpo chuan min lo bedu lo reng tu ma bedu lo ala tong lo buk
a chuang ve dewa ni mai thei ma se doctor chuan therapy te la chin se thalai an lania akal le thei mai thei ti in ma puya u bula chuan lo suya ma se chu thua ero a in ngat zo ve lo nge ma puya chu ru ma toma tu ma be du hek lo kabina kavelu chuan min lo en zoka ma se a hoison le ngal dai ma pui kantana thavek tur hian pathianin aro barel thin an tia ma se chu thu chu pom har ka ti thin no pangte in kanu ka chana ka nei chun ka pa ka chan le a hlimna thar ka ton bak mek lain nang ka chan le chi a na le thei chuang ka to lawang ti a ka lawin ngai twa thin lain I accident thu ka dong le a ka ke chevek na ka tilutu ma se hei tu na chuan I twar chhuaka I lo har chuak le ngot po hi ka lom asin I lom ve lawem ni ambula thutla chung chuan ka ti sipa sha thiam tum se ka ti boi hei hi van pathian shemna ani nge yang te ro reitok fanga ngoi nu chuan aron ti chuak phonga min lo en run buk teu lo mai ka lo ti chuan lu min thin khuma kal san me lo tur che ka lo ni ni nge yang ma se ka pa tho ka hnialila pathian khi alom don chuangem ni ngati nge min thi tir lo lo he tiang adam tur hian engwangin nge min har chhuat tir le aron ti chwa shoi rol chuan aka ka lo hup sak vata ka lu thingin soito lo tur chuan ka mit mengin ka nge na ka tong chuak thei lo ka chap mai donin ka sha in sum zo lawin ka ko a ani ro chuan min ko let ve lo na ati ti ka sha ma se ka hmangai na hi adang lam hau lo wasin min kal san ro aron ti muk chuan ka kwa nget sowa min ron wanin min nam sona kepo ka lo in siam rem thwaya kanin ma chon don ran mai kal to ro malam pan la I hlim na tur zong ve to ro keima awang hian na du su ka ti kha nem deuh zo khian aron ti chhuaka ka mit tui lo luang chu akut chuan min toy saka min nui var buk ma se amit menga ero ana ti ka sha ni nileng chuan ka ve tareng min not ho to lawa min be lo buk tlai zeta in lam panin ka ho a thil tam tak ka ngai tua kar thar kan chuan kai chuan ma puya chu phaile man kal puya therapy thazok don tir tumin an shwaya ni e ma ni in ring tok le thei turin a ke nge chuan kal le thei se ka ti tak zet Christmas kan mangrala kumalo thara hun le ni te chu an liam ve zel ke yaro ka din hun nga ya ka ding renga malam pan turin chakna ka nei lo hun chuan alo her chwa pui ang zel chuan min nu kwal ni mai in ka sha indu nu ti le kalu ron kuk fok tu chu ka le khabuken chuan ka hlapa alo nui tho mai ka pa in chu lo e ro ti che ti in shwaya chuan ka dara ron ko a ka lo phel sakwat in kwa thuak te hi ka du lo ka khor deuh riau ka du ngot lo ti khumin ka kal zuya min lo zui ve zel tho le khabu lein ka kala khoya tang nge lo lan ni aron lang ve hlol zel I ching mo aron ti cham chuan hoilet mewin ke na mi in chu e kan som ve che a ka du lo han ti ka pa ka shelang ati muk chuan nuam lo ka ti le deu o ka lo ka lang ka ti ba no ka alo nei ver chu ka mel room le ri khongai kal don min zui zel wang chuan ka ti chhuaka ele ka lo ngak don chi ban phar hlai hian ron tia chang zui lovin kan in zui ta zel chu nya thakha liama thani thathum thleng tuna chuan kum chan ve zet kan mang liam tu ma puya chanchin sha tu ro om lawa ka ngai ven ru reng thung ma se tu ma ka zot ngai lo chanchin nei lo chuan adam tha tu ra ka ngai chu thu chuan ka in hnem ve thin ma puya pa thi kha ka u ina ti wang chuan ka chu ei lai chu ka tho hluaya entin nge ma puya chuan na twarang le ti ka ril ru arun om apa aza zia le athu oi zia chu ka shetu na tak tuarin na renga atan chuan ha dam na ni to mai thei Rosie nian in nen tumpu an thul fela ma puya khatyang alo ni le zel nen Rosie chuan angai sak zui to lawani ma na kal chu ka du ma se ka shia ni ma puya chu alo ho ngei ka ring
mu ka chak tak zet buk ma se tia om zel zana po chuan ka mu theilo ma puya chu alo thleng tawngem le ti ngot ngai to chuan ka lo bai ve em a ke hian engma be sei ka nei lo ka ti thin tak na in ka du na te hi ka thunun thei bik si lo abula ka chak tak zet ka phone a number chu ka hmita ka han call don thin ka ngam si lo ama po chuan min ron be ngai miau lowa kan in biak na hlui to zet te chu ke en nona kum thar ma se ke ro kum hluya kala tang ring atu ka chuan ka thian te shilin kal ka du thu ka soya anni po chuan min kal puyan lawin huam khop mai class kal lawin mau puya te in lam chu kan panta a an in kot zau zeta chuan min lo om fara mi om theile za ka yan ni boka thla liam tu po nga kher mai ukemin min ron mu chuan min ron pan vata in chunga lut tura min ti tlat wangin grace nen chuan kanin zui lut tange nge midange ro punan om thung pangpar kan ken chu akwang bula kan da a kan liet le tur chu ma puya chiang zatin ka muta a u ina ron nor pheya a hmela por fopa manami angkhan ala thareng thung apa thina chuan a thuang tak zet ti shat takin amit meng chu asen rama a room lamma ani min ron mu ve chuan min mel zuka ma se a hoisun le vat thung a u zok chuan in va fel ve a ron ti thuaya ke chuan chan po ka chang lo grace zok chuan changin min chhuah pui zuya ati angin ka om inge ka be sei po ka shelo ma se kum chan ve chuang zet ka moto lowa engtene motala danglam ve ka be sei ani ma na nge alo danglam to dan kha ka du lo zok ni mate hoangu o grace chuan atili a ka bungat ringot ka scooty po chu grace na khala kan in lama kan ho zuya tinge idanglam tak em manami angkhan ni reng ta che ka ril ru chuan ka timol mol alo ho ringa ka lo lom ruk na zong te chu abo zowa a mel ka mu huna ti a ka lo in ba sei na zong te kha engma lo mai ani rimrat pu chu adanglam to tak zet ni arala ma pu ya chanchin po ka shizui to lo ka thei to pin haider ka tuma voitam kan kal fo thin na spota khan ka vakal thin ma se engkim mai hian min nu chona chu mun ngei po chu achul rup tu heng hun zong a hian ka thian te chu ka kyanga omin min te hlim fo thin shwaya ngei po ka soi mai theilo ka ta nan hlu tak zet ka nun zong a te khan lung oina nei lo veu ma ila shat jang na hian min theng hil ti ran phal lo nge min lak kyan sak du der bok si lo remrat puya ming lamin kamu hil theilo fo thina na taka min siam tu thlak hlel em mai chu ka in hove tak zet bok kalo lut theyangem kong ka a ma puya u lo ding ka mu chuan ka phok lu tuk tlat u lo lut la ti in kan in zui luta ma puya pa thi atang pon thani zata liam tu kan voi khat in mu le na ani thil soi pui luk cha ka du'a sofa chuan kan thu thla a alo lang thut chuan min ti ham hai deu kan soi top mayanga ma puya hi anya ma son thei tak tak lo doctor chuan malam pan chak na nei ve se tia ama ina tuma abe ve lo chuan omzia om tak tak thei lo chu wang chuan ril rodam taka oma ama hian malam pan chaka tumna anei ve ngai ti ina soya i chunga hian kanin thlashung veu na in nanglo chu ma puya tan hian dam thlak hlel tir tu turan omin ka shelo khonga in min pui shamte ni tin hian nyam lama pana phaya chuka du to box si lo arun ti chuan chan ngai na ka shelo ma puya ber le in min be big box si lowa min lo ma mo veu lo ta se va in ta lu kher chu ka she ani rezet kanin kom nu chuan min ho sana an in enkol dan le anun ngwai zate min ma mo zate chu min shil na sa veu mai mu hil theilowin ka in ngai to a chan na pek dan tur ka shelo abula om chu ka du nge yalum ma se min nar don a u ngei po in angai zia che soi ngai lo ma se ka shani ama mo ber chu nang ma ini kanau dik tak kha min lak let sak le ro adam le emang atia ni kha ni tina nyam lampana an sha thu tia soi phei chuan ka lo tap cheu ringut ka ring phak ngai lo
ti em hian ka lo hmangai ani maw ni hnih hnuah chuan mapuia chu hmuturin ka vakala therapy po alo la duh tawh lo ina topa ruma a inkhung reng thin anu chuan min lo lom em a ani hi chu nu fel tak ani sangpui hetianga kan run ti bai che hi kanin thiam lo tak zet I chunga kan ti zong zong ngai twa phei chuan ma se kan fa pa hian amamo si chi a ti in lom thu min lo shil mol mola a chung ten ka chunga be se na an nei san lo tok na chuan min ti shi an be se ang ka ni lawang ti ka hlawani a room lampan chuan ka kala ka kek zet na in min chan lo wang chuan ka lut langa pon lam hoin min lo hnung chona soi mai tur ka shilo hey boss ka lo kala ka ti sapa ka pan phei zuya lawin herin chiang zet hian min ron ena a mel ka hmu chu kana tak zet a chiar em a adul dang buk mana ma puya kha ang to lo engei du a zoi sup hian a lo ti a ka ron rem don che nui hak hak ka ti chuan a lo nui ve suk mai ma pui min hwa em min ron ena lu thing tinge min biak du mya lo ni tin e message le call ka chang thin ma se nang chui re tluk tluka ka sui zo thei lo ka chap mai don ka in khongai thar da lu tuk te chu ka du lo chakta ka tur ka nya sen mole ka phu to lo che lom min en ta che malam ban ro ka ti che kha a chung chu aring lo ma se ka sha fya em thung ka du lo isha em ka du lo ibula ka du itel lo chuan ka hlim lo ikyanga minom ti ro o ti in ka vakwa a ka chap buk mi anu ti in min lo kwa leta min en ta che engma pek thei che ka nei to lo boy pui reng ngai chau ka ni heti chung hian ka bula tu che in ka te thei lo che duat zet hian ka samaron chula ka du lo ibula ka du ke man ka boy pui ve kang che ka ti chuak le a tho hok mai min pom thawa kanin en dun ra na I chunga ka thil ti zong zong te khangai to la min hoviau ta che tinge min ron pan zel malam ban ro chu itana ka te sak thei che chhona ni ti supin min ena ke ro chuan lu ka lo thing ka cha na wangin ka chu to ta ka chung chuak thei lo nilengin abula ka oma ho turin min ti renga ka ho du si lo chu atopa min biak du lawatla ka tlai zeta ka ho a cho ei turin min somna a ka ei ta lo in ka thlen chuan ka nu le ka un lo oma chun lo ei mek ka kil zui ve mai buka hey I u hian pasal ne tum ve dewani hi ka nu in na lo ti chuan ka hoi chuak wat ti thu chuan u joseph khamo ka ti a ka u chu a lo bungat em tik nen tuma ka ti chuan thlathar lam an pahni chuan an ril ruk thu suya kanu in zan ina palai an local tur thu te soin thwam chama du zong te chu tui zatina soi zuya hunrei tak nu a chung kwa kan nui tlan le na ma sabera ni hialang nu ke po ma pu hi ke en kol don ka lo ti chuan min lo mel dun vata I a em ni kal san tu che ni kha I she lo zok nge na reng su a chan to ka mo ni so ka u chuan a lo ti hlak hlaka chutia kalam tang taka min zel na chuan min ti lom viau ralin ma puya din hmuna soida ni ro ka du lo ma se ka hmanga ya lom engtin ponom se pui ka tilo boy pui ngai reng tur po ni se ka in huam ka ti chuan I a to ni kha ti hlakin ka u chuan min tho sana ni mi a tak mangai na ina sop chau be sei nei lo mangai tu mai ka lo ni ka mangai tan chuan engkem ka huama mi sui le dem hlo turpon ka chel ngam ka mangai miaw ani mamboi tu thluk na chu I thu ni ro se a har sa don ti shala chel taka omitum don nia ka nu chuan na lo ti a chutia nu in a fanua hnim na ka dung ta chu ka tra ti chuak ka don ngai lo thila ni miawa a hlu tak zet ni tin ma puya ti in lama chuan ka pheya min be ngai mang lo na in ka bereng thin ma se min hnot ho tum ngai to lawa ma kan son ta cheta ka in ngai ka sha chan em ro min la mangai ve reng ti ani ama a in sit wangin min nara ma se kan beyanga
amma ang kha ani le ka ringtlat ka u po chuan pasal min nei sana adore ro a engkol chhun zom zel don thung tuna chuan kanu nen chau kan ni to a kan in re sa chu a re zwal ve reu hian ka sia exam kan nei don wangin hun kan nei tam lutuk thin lo achangin class ka kala ka ban rualin katlanga aru male kha ka zir mai thin ngoi ringin ka bula lo thu ve renga min en le run run zel karil ru alut lo theilu tuk chu ko tha chuan litlingin kamu a kalu chu ko tha da in ngen chana ka ke chu ka hlang chawa ka lo chhar mek lai chuan ma puya mu chu ron thawin a lo nui hok hoka ke ro shil hai zatin ka lo mel thung hlim taka anui le voi khanna ani miawa exam kan nei ta ka wangin ka kal chhun zom theilowa ukimi min ron shil danin therapy po ala le chan to ni ome exam ka zo hun chuan MA ka zo ve to anga ka bai pui rang thei don ti in thei to pin ka zir vi a ka meng re zon deuh nen ka mut kham lo lu tuk chu ka mut thlop lopa nak tu ka kan exam zo to don ma puya po ka mu mal man lawa therapy ala chin bok nen a chawa amutama ka kalve chang po in amut lai atam jok exam zo thwai thwaya bai pui ka chak to tak set ka phone ri wang chuan tho chhuakin ka khuma phone chu ka lakanga ma puya ko le lo ni phur zatin ka la a ma se le lema mi ero a re wang wang alai na chiang lawe moti in ka lo ko lang che ti in ka ti topa ke ma jok chuan ka kola alana in eng thom ma ka shi chuang lo reideu hnuwa chuan ma puya zai chu ka sia a mak ka ti kher mai mangai narin om ti chu thiam takin a sa chom kai lo min sit lawa ka chak lo na sia in min fui renga ka bur somin katan vantir ka wini si ti a thiam taka azai chu khuma bokin ka lo ngai thla a azai thiam kher mai ka rum kong ka kik dot dot tu thoma chuan ka hara mamboi thawro itlai don nutlani o ka sha chuan ka in per thawvat sana ka en chuan ka tlai chepa ka vahan mutui em wasru ma lutin ka intifai zungzunga lok ni zan khan ma puya khan min ron bia a chuan azaya oi ka lo mu thil san dai ani mo ka chha chuan ka phone chu ka en vata ma se call chu alawin ka tu kanin call chung chu en letin darkar thum za da lo nya ka mu hil kha ka thom ngai thla in phone alo un reng nge ni ka narang em le a ka zaklu tuk chu ka sam ka tham waka zan ka mu thalo nen khuma azai ngai thla a ka mu kha ka lo mu hil tlang dai alo ni bong nu te la in ka ina ka tlan chuak zuya room ka lu tur chu shoya chuan min lo pot dinga a ka man mo ka tlai ti in ka kuta vun chu ka thing thla a ka lut zuya moli kha ti in ka bag min ron pi a scooty changa ka chuk kha ka bag ka lo la tel lo chu ni in lom thu so in ka tan lut zuya exam ka zauta thoveng zetin kan chhuaka ka chanti ho chuan picnic kan rota keiro ka theilo tur thu so in min she thiam takin min kal sana ma puya te in lam panin ka in khal chhuak zui buk ka va thlen chuan ko ta lo oma min lo nga ka ni mo ka ti chuan alo nuya zep vel su ti in adara ka va benga ihnaring ro puisi alo ti chuan ka hnial ve pang pang izai chelsea kan te zui ve ngota alo nui hok hok mai chumini chang chuan ma puya chu keiman therapy lagna pu ka kalpuya ma son ve zel chuan ka sia engte ka emu chuan a ke mang nge hian akal le thein ka ringtlat ma puya theitui in tur choin a om na lam ka pana kamu thalo nen ka lu ron hain ka mita vaya ka thlutur chu ma puya au thut ri ka sia a thim muka engma ka she zui talo ka har le chuan damdoi ina ka lo mu a ma puya li anu chuan min lo en ran i lo har to mu kan mang ang lu tuka doctor chuan dehydrate wanga tia drip hi zo se kan ho the ni mai anu chuan alo te zungzunga doctor ka va ka wange ti in a chhuak zuya i tha em ti in ma puya chu ke ena ka zo na tur jok takani nui su khyan ron ti a ka chala ron fo chuan ka lo ham hai lek lek voi khan ma min te mang ang to su isha em ati chuan ka lo nuya
ka sam chu ron hui ma min ka moya ron fop zawa ka lo ang pau rengut ma pui ka ti sipa nui verin min lo ena min nei du ngem ati chuan min ti ham hai tak zet chan na chang po ka shilo ka bial nu ka duat le mangai em nu min nei ta che engma ka tiam thei to lo che ma se ka kal san to ngai lawang che ti ero shala ka du thu tak se ta ron ti chuan ma pui ti chiawin ka lo ena min nei du ti ro ati le rwal chuan ka lo bungat doctor ron lu chuan min chek zunga ka that thu soin in enkol uluk deuh turin min cha a sangpui itluk khan mo ma pui hi ke in ron kal phia motor kan chuan nu chuan nurin te chuan ati a ham hai zetin ma pui chu ke ena alo nui suk mai ikal thei ti na mo ka ti chuan alo bungata ka oi thei lo ka lom lu tuk chu nurin te kut ka wana ka lom lu tuk ka han ti ngot pek an nu fa chuan min nui var mai in chung kan lu chuan ma puya u te no pan lo oma kan therapy doctor po lo rana ma puya chu a check zunga a that to hle thu soin therapy ero le la chun zom zel tur le a ke chu pong man lu tuk ri lawa dim ri turina shela ka hlim lu tuk chu ka mit tui ka lo shule chin chu tiang bokin ma puya nu le a u te no pa po alom e te ro aruma ko cha chuan kan thuduna nangma wang lew ani aron ti sup te ulo mai thei to pa ibe na ra chawalum ka ti chuan lu lo thinga dam min thlak thel tir tu le malam be se na min pe tu chu nangma lom lo la chuan in ruak tak lwa tu lo tlabal mai ni in ka tham ral tu ang ka lo me o engkim wangin ti in min ron fop wanga ka hlim le tuk chu ka ki thareng mai ke chian ti ho ka shil chuan min lom pui em a in nei kan tum thu ka soi phei chuan an phu sana sakher mai azana zan chuan an ron leng ngala ka lo soi kher ani ka ti le no ma pui ne na kanin karpu amma ang mai khani le tu a kholaya chuan ala chhuak vak lo ma se in chung dunga chuan ate ve tu a kalom viawani in nei chu soi tha in palayan ron tira kanu chuan alo dong song buk nu thata ke nom tuang o pasal ka nei do na he in hi I in ani ti shala ka pa min nu chi ani angin engma thla ka tum lo ma se I in ani na bo lawa ti hian omreng la pasali nei du pon song khat nui nia chwa san kherangai lo I du le shwai lo tanga in pui anga en ka du a chu wang chuan ita ani angin he in hi lo lwa lum reng ro o ka ti chuan kanu chuan min lo en wata ham hai me la pu mam boi ati hluaya kanui nia lom he ina chung khat nu hi ni buk chu wang chuan he in hi kal san su o ka ti li a kanu po chuan min ron ko a nu fa tak kan ang tak zet in nei lam bai puin kan bai zui ngala arang lama ti kan du wangin kanin ba sai deuh chuk buk kalum puya che rozi nen chuan kan bazar chu kanin to ka lumpui thu lo soi chuan kan nui var kalome ka ti sipa mangai tu dik ta kelo ni ma na ati chuak hloya ka mangai nei thei tu ra hun thamin pek wang puin kalom nui sakin ka ti le sapa ni e mangai nei le thei tu ra ani na lo kal sena wang khan kalom ani kanu le pa thana chuan kalin pasal ka nei ve tur thote ka shila ladam ve se an lom ve tur zia te ngai to in kanui haka ka ril runate har sabna ka to changten ka tlo fo chin voina ero ka pasal tur nen hlim takin kanu le pa thlan chu kan tlo a anni po an lom ve nge in garing ani kapi kapu katan in fanu mel thazet min pe ka wangin kalome kabula kami pa mangai em na ron ti chuan kalo nui haka lungai na le nan na awangin amit tui ka te tla to ngai lawang nget chata ti pa in min ron ko a in nei dari chuan ka thina ti phudot dota voin hian pasal ka nei ve to don ka hlim tak zetani min lom pui tu tam tak lo pung khom te chuan kan hlim na chu min lom puin do sakna che bai kan dun zong te chu kan chhar siang lo hialang hun lo in herin hun ati taka chuan kan mangai na chu aron parvul tira tlain lang thin ma se a hun ta ka lo her chwa pui thin zo ka lo ni mishing do theina in atlin zo lo nowa po
hun chuan danglam lovin ma hun tur lo thlir zela chu huna chuan hlim takin kan nui le ta ka hmangai che ti in ka pasal chu ka nui varvara ka hmangai che ti ve supin min pum kang nola angel te dai ngam lo ram dai tur chuan khum zau puya chuan min ngata a atop ta